Pu Zaia nen bik dawn tum chu hun kan rawn hmang dawn a. Ani hi tun hunah tun tumah hianin zawhna tam tak kan inzawt dawn lo va, marawh chu keimah ina pawimawh ka tih chin leh amah pawna a ngaih pawimawh te pawh tam tak a awm ang. Chung chu engemaw chin chu kan rawn inkawm chho dawn a. Tin hei Vawiin hianin ka kawr hak hi kan safety ve duh hrim hrim ang a, ih thangchhuah kawr ka ha a ni. Ka thangchhuah kawr hak chhan hi amah Pu Zaia te an family amah hrim hrim pawh ni rawh se, ih a ngaihsanawm pa ngaihsanawm niin ka hria a, ka ngaisang em em mai a. A thuthlung a Pathian thu au te leh a tlanna te leh chutiang vel kan ngaihtuah chuanin amah kawm tura ka in set up lai hianin He thangchhuah kamis hak kher duh nei ka nei a, ka duh chhan chu amah avang zawk a hi ni tih hi ka ngaihsan zia kan tarlang tel duh hrim hrim a nih chu ka hak ka hak sawn te kha kan sawi fiah hmasa ve duh ni sela. Chuanin hei Pu Zaia zawhna te kha han inzawt chho leh ta mawlh mawlh mai la tiraw? Hei nupui i nei tawh a, han ti deuh tawl mai la, han kan buai mai la maw? Chhungkua in nu nena in an bul in an tan chhoh dan lai velah hianin a in ngaihzawn lai te pawh a niang a emaw in ngaizawng miah lova innei te pawh kha in ni mai thei a. Khami chungchang velah khan in inneih chhoh dan tir te hi enge ni a ngaihnawm viau pawn ka ring. Khami kha in sawisak ta che. Nia, Kan nu hi a muhil a, a mu a mu a, a hriat lovah kan lo rel leh dawn a ni phawt mai a ni phawt se. Nia Thangchhuah kawr i sawi kha ama khawp mai a tungin zing ka interview tur kha eng nge emaw kawr ka hak dawn aw ka tih khan Thangchhuah kawr bawk kha ka han thing ka han la nal a ni chu. Chu chu Lalpa zawk hianin Zofate hi a tana thangchhuah turin pasal tha ni turin min duh tih hi ka thinlung a awm chu ni ta. Chuvang chuan vawiina kan interview na reng reng pawh khan Lalpa hi langsar ber sela kan inneih dana pawh kha thil mak a ni ta. Hei palian lutuk kan ni lo a, hmel chu ti ver vur pawh kan ni lo a, kan nu hi Sihphir nula hmel tha An lo tih ve maw? An lo chhuan ve em em kha a nia. Miss in Sihphir Miss thlanah te pawh an lang pawl a ni ve ni. Khatih laiah khan missionary. Chu chu engtik kum nge Sihphir Miss? Sangha zakua Miss thlan kum chu ka hre lo a, kan intawn kum kha sangha zakua 86 a ni. Kei kha missionary in January ni 18 ah joining report hi ka pe in ka hria a, ani kha August ni 18 ah. Chuan 18 hi kan nupa number a ni ta. Sanghnih 18 te engkim mai 18 18 maw chuan Vairengte kan inhmu ni Vairengte kan inhmu kan hmuh phat khan hmasak ber khan i enge ni a zuna ka uai hian ni tawp maw ka nupui tur nih hi hen ei hi tih kha keimah ka duhna mai piah lamah enge hriat tir ang deuh hian ka awm a nih chu ka thik thu ka ti chhe em em nghal ringawt a nih chu maw ka ngaizawng che pawh tih hma khan kan nu hian ka duh che ka hmangaih che min ti ngai lo re re kan inneih hma ka inngaihzawn ve lai pawh chuan maw min ngaizawng ve tho tih chu ka hre mahse ka hmangaih che chu min ti ngai lo a nih chu maw chuan palai ka rawn tir dawn ka ti ta palai kan han tir ta tak tak mai chu Kan mark pa hian a sawi uar lutuk lo turah ka ngai a, vawi 14 kan leng a ti a maw. Chuvang chuanin uar zo Zofate record chu palai leh na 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 chuan kan siam ve a ni. Chu chu a ni a, chuan a tawp an beidawn tawh dawn deuh tawh khan ka rawn chhuak ta missionary a nia, ka pa in i han leng ang a ti. Ka pa in han leng ka pahnih a ti a, kan han leng a, chuanin midang min lo zawn san rawh u, an lo ti leh hmak. Chu awmzia chu pa leh fapa in thlarau thianghlim a rawn tir a, mahse pasal atan kan duh loh Isua hi. Pathian ina he hnam hi I Thlarau Thianghlimina min rawn rimna leh Pat Isua Mo Thianghlim ni tura min rawn rimna a ni tih zia kha kan lo khel a ni tih kha ka dawn dan chu a ni ta. Chuan Pa leh Fapa ina kan han kal meuh pawh khan enge midang min lo zawn chhan rawn ti. Mahse chuti chung pawh chuan Thlarau Thianghlim khan hna la thawk dawn an in kan chhuak chiah kha ka pa khan ka fapa lungngai rere chu in innei em. Pathian remti ni chuanin engmah in a dang zo lo nga tia. Chuan kan in a tawpah chuanin a nem leh ta chu. Kan innei leh ta nih chu maw? Chu chu kan innei dan hrim hrim a story tawi theng berin kan sawi nih chu. E, in innei dan hrim hrimah pawh sermon tham tak meuh meuh chu awm a nih chu tiraw. Vawi 14 nupui nei tura palai kal chu Zoramah, Mizoramah chuanin record chu a siam ngei anga tiraw chu kher a chu. A ai tam chu awm ka ring vak lo. A tam khat bawk a ni. Chutiang taka in han bei ngawr chuan in si thlu ta thei ta chu tihna a ni mai a tiraw. Chuan nih tunah hian file sa ngei nei. Panga hmeichhia hlir. An la dam kim em? Dam kim e aw. Chuan i fate zingah chuan kan sawi leh sawi hnu kan hriat lar ber ti mai teh ang Mafeli a ni a. Midang pawh fa fel tak tak in nei i neih ngei pawh kan ring a. Mafeli hi a mi an unau zingah a mi engzat a nge? Naupang ber dawttu maw? Tah chuanin kan zawh duh che chu maw? Eh, in nupa a Pathian inbiak dan te leh nangmah bik hrim hrim pawhin a nupui fanau i uap dan te, thil dang chu thil dang ni sela zirna lampang te chu thil dangah dah ta ila. Pathian thu hrim hrim bik ti hrih teng aw. Pathian thu bik hrim hrim a chung inkhawmna a ni emaw, Pathian thu chu ka hrilh thin tih a ni emaw, zanah Bible chumi chu in bai ha tur a ni tih a ni emaw, zingah tiang chuan hun in hmang thin ang emaw, tiang khan chhungkua Pathian thu bik hrim hrim i enkawl dan hi hriat chak awmin ka hria a. Tah chuan engtin nge Tawi fel deuh takin min chah sak thin. Nia, ei, Mizoramah hian chhung inkhawm tih te Kohhran hmeichhia ten ṭan an la nasa em em ta. Missionary kan nih ve vang khan chhung inkhawm pawh kan ngai pawimawh ta. Kan chhung inkhawmah khan kan zai ṭhin ta. Vairamah ni mahse khuang hi kan nei reng ta, ka pa hi khuang siam a ni bawk a, khuang hi min ken tir zel bawk a. Chuan kan zai ṭhin a ni. I naupang te te nih lai pawh khan chuan a changin kan tawngtai rual thin a, chuanin kan intih chhawk bawk ta. Hei mithla pawn a la cham reng thin, kan fate hian naupang te te nih lai khan harh nan chang tlat kan i chhung inkhawm atang khan hei thlarau thinglim pawlna maw tui em em a han lam te a awm thin ta. Chu chu kan chhung inkhawm kha kan duh tui, kan duh uluk ve nih chu. Tin, tawngtai rual kan e kan ti ti thin ta. Naupang te te an nih lai tangin an lo tleirawl chho phei chuan bial nu bial pa te a ngaizawng tu te an lo awm a, chung te chu kan sawi thin ta a ni. Chhung inkhawm ah khan. Maw? A chhan chu chhung inkhawm a sawi tur hi kan ngaihtuahna ah chuan Mizoram ah chuan Bible chang chhiar in tawngtai ang Amen Lalbiakna sawi ang kan ti ringawt ta. Kha Pathian kan biakna ah khan enge anmahni ah I Pathian leh anmahni inkar ti chhe theitu thil fel lo awm ang tih te kan sawi thin ta a ni. Chuan hmeichhia vek an ni ta, an lo tleirawl chho nula an lo nih phei chuan inhek chin tur ka ti ka hrilh ru ta a ni. Entir nan Maveli kha tu emaw lo ngaihzawng ta se la, lo ti deuh ta se, engemaw thuruk deuh lo nei se a u khan kan bulah hek tur kan ni zel ta inzep pui lo tur kan ti inhekna tha nih chu maw a tha lo zawngin nu leh pa te hriat lovah tan rual miah lo tur tih kha kan kan kalpui ve tawp a nih chu chuvang an inhaw thei lutuk a ni mahse khami an inhuat deuh a kan an sawi a kan an tawngtai a a chang phei chuan kan khel nasa thei a ni maw chu chu kan chhungkaw inkaihhruai danah chuan Tha ka tih ve deuh chu ni a, tawngtai rual neih thin te, tin chhungkua an sikul kal te entir nan sikul atangin an lo haw a, enge in zir le vawiinah si zirlai te in zir tha em, enge in tih maw, in zirtirtu te engtin nge an tih tih te kan sawi ho thin. Chu chu chhungkaw ti ti nan maw chhung inkhawm kha kan hmang thin. Chu chu a tangkai viau in ka hria. A rawn ropui ve thu chu Samzeka chuanin Pathian thu ah khan i ti ti ang u tih te pawh kha a awm ve a ni tiraw. Chhungkaw ti ti hi a pawimawh tak meuh meuh va. Zirlai, sikul kal lai an nih lai atanga khatianga chhung inkhawmna ah nen lama pa ber kaihhruaina hnuaia in ti tina in lo ti ti ho thin a boruak kha vawiin hian a rah nang pawn i seng tak meuh meuhin ka ring a. Hei, thil dang daih kan zawt thut cheng a maw? Mi hian an sawi thin a ni. Mi sawi ru ka hria a. Mafia ti khapin fanu lar a nei a, an ti a. Tah chuan a pa hi a strict lutuk a, an ti a ni. A pa hi a strict lutuk a, bial pa nei pawh a phal lo, pasal nei pawh a phal lo te hi an tia an ti ve a ni. I tlangkam ti ti deuh te pawh ni ang a maw? Tah chuanin i lo phal lo reng em ni khalai kha engtin nge min min chhang ve hrim hrim ta che. Nia, bial paneih kha chu a natural a ni. Ngaihzawng neih te, ngaihzawng neih na chang an hriat loh kha chuan a ngaihthat awm lo a nih chu. Ngaizawngtu pawn awm ang, ngaihzawng te pawn nei ang. Mahse an pasal tur a ni em? Ti erawh chu tawngtai uluk a ngai kan ti thung zel ta a ni. Kan fate kha Mafeli chauh ni lovin an vai khan ti hian ka ti thin a, a pawimawh berah chuan Pathian remruat loh pasala innei tur a ni lo. Maw? Pathian sam suih ni lo pasala inneih chuan a pawi dawn ni tuk tih kha. Chu chu kan strict na ber a ni ta. Lo induh viau pawh ni se, innei turin lo inpuahchah deuh up up pawh ni sela. Eng nge i chiang maw? Pathian remruat a ni tak tak ang maw? Pathianin a zawm tawh chu mihringin a then suh sen tianga thla khat velah hian innei certificate chi hi lo intar tawh mai ange tih laia kha a pawimawh ta a ni. Chuvang chuan ngaihzawng an neih hi kan khap re re lo. Ka khap ngai lo hrim hrim a, ngaizawngtu an awm pawh kan khap ngai lo. Amaherawh chu chutih rual rual chuan Hei Ma Philipik-ah chuan Pathianin a ruat anga a awmna daltu tur ngaihzawng kha a hnawk thei tlat mai ni. Chu chu amah chu fimkhur turin ka fuih ta a ni. A chhan chu ngaihzawng lo nei ta se tuna a tih tur ang zawng zawng kha bialpa khan lo ngaihdan lo ni lo ta se emaw a pasal tur ni si lo khan Pasal, a pasal tur hi chu Lal ruat feli ni ang hian Pathian in a ruat fel tawh tih hi 100% in ka ring tawp kei chuan. Chuvang chuan tun atanga lo inbuatsaih hi kum lampang te ni tawh deuh se tih lampang kha a awm lo. Chuvang chuan kan fate an ni deuh vek ta, kan strict na chu Pu Zaichhawna chu strict lutuk a an tih a dikna tur chu Pathian remruat a nih leh nih loh check chungchangah an bialpa te kha An lo a hmeltha tih vang emaw, engineer a nih vang emaw, doctor a nih vang emaw, eng emaw vang mai mai ni em? Nge Pathianin a pek a ni em tih lai check ah chuan kan strict tawp a ni mai. Aw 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 a nih chu bialpa neih phal lo tih ang tawp kha chu a ni bik lo tih na ni maw tawh? Ni lo nasa, bialpa te chuan nei ve deh duah tawh lo maw? I fate ho hi zirna lamah hianin Ih, anmahni tawn chinah chuan sang tak an thleng tlangpui vek niin ka ka lo ka lo hria a, a dik pawhin ka hria a. Tichuanin zirna hrim hrimah hian nangmah hian chu lam chu hawi rawh u tih emaw entir nan Mafila te pawh eh pastor khu lamah chuan pastor a ni tiraw? Aw pastor a zir Aw pastor kha a zir a zir chhuak ta. Tikhanin i fate i enkawlna ah khan pastor line lamah kal rawh u tih emaw nangman duh thlan i duh i thlan sak thin a mi? Thlan sak lo. Helai hi a pawimawh lutuk a, ka ngaih pawimawh lutuk a ni ta. Kan fate nihna tur hi kan awt thin a. Engineer nih tir te eng eng emaw nih tir te kan tum ta. Keimah bikah chuan ka fate awm dan tur hi an nih dan tur hi Pathianin a ruat fel tak a awm ang. Chumi an nih theihna tur chuan kei chuan thurawn te ka lo peng a, ka lo tanpui ang a, enge an talent maw, enge an tih chak zawng tih te pawh chutah pawh chuan ni se Pathian tana an tangkaina tur kha kan dah pawimawh ber ta a ni. Tah chuan Ma Philip pawh khan a duh dan chuan a rilru chuan awh a nei. Mahse chu chu Pathian remruat a ni em tih kha kan en ber chu ni ta a ni. Khawvela lar rik ngawt te officer hlawh tam deuh lo nih rik ngawt kha kan duh lo. Maw kan awhpui lo. Chuvang chuan London ah theatre ah eng nge drama lam film lampang hi kal kha chak em mai a ti a. Mahse admission te pawh hmuh nih chu. Amaherawh chu ngawi te Pathian remruat a nia ngun deuhin ngaihtuah rawh kan tia kan tawngtai a. Pathian thu zir tur ni khan kan hre ta tlat a ni. A chak miah lo. Mahse kan tawngtaina atang khan Pathian thu zir tur nia kan hriat tlat avang khan chu chu thurawn kan pe ta mah phei chu lungawi lo nasa a ni. Mahse Pathian thu awih duh tlat mi a ni ta. Khatia kan ka thu hi awih mai ngai lo Mafel hian. Thurawn ka pek re re hianin ka pa in chutiang chuan a ti a tiin a thu a dum leh var pawh thlu lovin a awih ngai lo. Pathian a rawn ngei ngei. Chuan Pathian hian min lo hmang ngei ngei thin. Chu keima thu rawn hrim hrim kha a pa thu awih lutuk a te hian ti mai thin a ni re re lo. I ka fa a nau chiah party phei chu mi hi hnial pang pang thin ni maw? I a ngaihdan a ni a hriat loh ah chuan ka pa ka fa te re re hianin pa ka nih avang khan ka thu thuin an awm reng reng lo. Lalpa thu thuin an awm. Chulai tak chu keimah khan Hmeichhe lu chu mipa a ni, mipa lu chu Krista a ni tih a ni ta. Krista kha zawm mang lo khan, intipa deuh khan, pa deuh khan rorel ringawt ila. Pathian duh dan mang lo hian ka faten thun awi viau ang a, mahse an ropui lutuk lo thei tlat a ni. Chuvang chuan tuna i sawi ah kha thurawn chu ka pe ang, mahse godly advice maw? Pathian thu ang zelin an pasal tur a ni emaw, an zirna a ni emaw, an eizawnna a ni emaw, eng pawh ni se, Ka hlauh ber chu ka duh danin ka fate ka hruai ang tih ka hlau. Pathian duh dan ni lovin. Chu chu ni mai rawh se. Awle awle. I tuna in sawi Mafeli pawh ni sela a pa in a tutu a tha ang deuh chuan aw ka tih hi a awih mai ngai lo in tih taka kha. Tunah chuanin Mizoramah chuanin ram leh hnam tlangau, ram leh hnam Pathian thu, Pathian policy avang zawka tia rawn ding chhuak i ni ta tiraw? Tah chuan Mafeli hian i hnung a rawn zui a ni. Hemi i hnung zui tur hian nangmah hian eh amah hi i hrilh reng reng em? I hnung rawn zui tur hian amah hi eng nge ni thurawn i pe reng reng em? Hei nia politician te, pastor te mi tam tak hian kei pawh hian pastor ka nia, pastor rawn ni ve ang che, politician ka nia, politician i rawn ni ve ngai nia, ka hnung i zui ngai nia, an tih angin ka ti ngai lo. Han ngaihtuah teh u, han tawngtai teh u ka ti ve tho. Mafeli kha, hei, ram ka vei a, ram min vei tir a, i vei ve tur a ni tih ang lam pangin thurawn ka pe lo hrim hrim. An rawn hawng ta hei, a testimony a sawi reng reng pawhin ngaithla u la, ka pa in hetiang hian i ti ngai, chutiang chuan i ti ngai a ti tih a sawi ngai lo vang. Pathian ka rawn a. Ka pa rawngbawlna hi eng eng nge ni tiin Pathian kan rawn a, Pathian in min hriattir angin tiang hian nichinai zawhna pawh khanin a testimony ah pawh khan a sawi kha maw. Mi tam tak hian chuvang chuan a fanu hi a control tiang khan an lo ngaihtuah mai a ni reng reng lo. Chuta ka sawi chian duh chu Josua'n kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni a ti a. Lalpa rawng bawl tur hian Lalpan min thlang a. Kan duh lam ni lo a, a duhna lamah min min hruai tlat a ni. A nih chu. Tuna i lawina Chaltlang Lili Veng Kohhran Presbyterian Kohhranah hian i chanvo chelh ang chi hi hriat a chak awm ka ti. Nia, hei Kohhranah hian thu hriltu ka nia, Sunday School zirtirtu puitlingah ka ni ve bawk a, chuanin Ramthar Committee, hei Mission Committee ah hian ka tel ve bawk a maw. Thil pathum ang a nih chu tunah chuanin. A nih chu. Tunah hian mi tam tak chuanin han sawi ta bawl bawl mai la maw. Pu Zaichhawna chu engatinge Kohhranah te thu te a la sawi. Zirtirna him lo kalpuitu a ni si a, ngatinge Presbyterian Kohhran pulpit-ah te thu la sawi thei a tih hi sawi hi awm ve leh zawk zawk thin a ni. Hemi chungchangah hian i Pathian thudawn i Pathian thudawn hi ang chuan i rawn puang chhuak ta pawp pawp ta a, chumi ang chuan i kal ta pawp pawp mai a ni. Chu chu mi tam tak chuan zirtirna him lo Presbyterian inkaihhruaina leh a dan atang pawhin hei chu a him tawk lo ve an lo tihpui thin che a ni. Hetah hian enge hemi chungchangah hian nangmah thlen dan emaw kha kha enge nangmah a den dan te leh min hrilh ta che. A awmzia chu Pathianin a min hriattir reng reng hemi min kohna zawna hi Kohhran doctrine emaw kan rin dan kalh hi awm lo hrim hrim ta a ni. I Pathian thu tak vek a kha ni ta. Kohhran ina kan tawngtaina kan duh em em vek a kha ni ta. Ram rorelna tih te, hnam chungchang tih a ni emaw engkim mai kha Bible base vekin maw Bible a inziak lo thu kan sawi ngai lo. Zoram thar chungchang pawh hi Bible ah lo awm tih te ka sawi tawh i hre mai thei hre lo mai thei a. E, khatiang khanin kan kohhran kan lawina Lili veng kohhran hian kan rawngbawlna hian hre chiang. Maw? Kan kan thil kal dan pawh hre chiang chuvang chuan tunah hian heta keimahni kohhran ni lem lo kha chuan kohhrana kan inhmanna te kohhran pawhin kan rawngbawlna min hriatpui leh khatiang pawn lam thil kohhran tana pawi engmah Sawi emaw tih kan nei lo a ni tih khan hria. Chuvang chuan keimah chauh ni lo kan nu pawh Kohhran hmeichhia te. Group hruaitute zingah te awm a, Mafeli phei chu KTP ah Sunday School ah tih khan maw chhungkua khanin Kohhranah khan kan Kohhran ngawih ngawih ni. Amaherawh chu chutih rual chuan Zoram thar han tih khan Zoram thar buaipuitu tam tak an lo hriat te kha Kohhran pawn atangin an buaipui si a, pawl te an chhuahsan si a. Khami khami vang khan pawl chhuahsan ve turah leh ka sermon chawlhni mi kha Mi pakhat in lo a lo comment a ka tukin zing khan ka chhiar a ka nuih kha zel tuk a. Pu Zai Chhawn hi Kohhran thianghlim ah a awm sia ni khan ka hre sia enga tinge Presbyterian pulpit atangin thu rawn sawi a tia chu kan ngaihtuahna kha nia kan hriat a kha i ni si lo a kha awm ta a ni. Chuvang chuan keini Keini tuna a Zoram Thar NGO a tel ho hi Kohhran pawl pawn a awm kha kan awm lo hrim hrim ta a, Presbyterian Kohhran upa te, Baptist tual upa te, EKK Kohhran upa te maw khatiang rawngbawltu intel khawm kha kan ni ta. Chuvang chuanin keimahni ah chuan hei Synod Pastor ho, kan Moderator ho te, kal chhuak tawh ho kan thian te vek a ni ta. Kum 30 dawn Presbyterian rawngbawlna kan lo awm a, Synod ah te pawh kan lo palai ve lawp lawp maw? Chuvang chuanin an hre chiang kan rawngbâwl hei tukin zing pawh kan moderator kal chhuak pakhat kha rawn leng a maw? E tiang khan hei Sunday school zirlai ka sawi te pawh hi moderator kal chhuak pakhat khan hming chu ka sawi lo mai anga mi rawn phone a then zawl ka awm lai khan Zaia! Sunday school zirlai sawi kha a va tha ve a, a rawn ti a maw? Tiang khan a synod hotu level ah pawh hian moderator kal chhuak ringawt pathum pali vel hianin enge a moderator zawngin kan sawi kher a nih chu. Min thlawp tawp a ni mai. A chhan chu min hre chiang, kan thu kalpui an hre chiang, kohhran tan a pawi dawn lo a ni. Engmah kohhran thurin emaw, kohhran kal dan nek zawngin emaw, A kohhran member la he ka pawl va din tum kan ni lo. Khang zawng zawng khan chian vang a ni. A ni chu. E tuna Pu Zaiana an sawi e Sunday school zirlai e i sawi kha a va tha ve mai rawn ti a tih kha YouTube an mahni family hian tiraw channel kha in nei tiraw Zoram Thar NGO aw Zoram Thar NGO zawkah khan YouTube channel ah kha kha Sunday tuk tin hian Presbyterian Sunday School zirlai hi puitling Sunday School zirlai hi a rawn sawi hawng thin a ni. Tiraw chumi chungchang chu an lo en ve tihna kha nia kha awmzia kan sawi fiah sak zuk a nih chu aw. Chuan maw tikhanin Kohhran lamah pawh theihtawp i chhuah chho ta. Chuan i thu au te pawh tiang khan mi ngaihdan te pawh kha lo ni ve nawk nawk a, i hre vekin ka ring a. Tah chuan Zoram thar buaipuitu te kha tam tak an awm ta a ni. A menu kha a chikim chi hrang hrang hi an awm ve a, a keini a inhre zawk reng kha lamah chuan. Tah chuanin a then chuanin hetah a hnam tui hang kan tih nen te a, han pawisa lem lo han chawm kawp bawrh bawrh te pawh kha an awm a, social media lamah te pawh lar tak tak te pawh an awm ve a ni. Hemi chungchanga kan Zoram thar nghah dan leh kan buaipui dan inang lo zut mai hi hetah hian sawi sawi tur i nei em? Tawi thei ang berin eng nge a fiah deuhin kan sawi ang a, khami kha chu. Lal Isua Krista tel lovin Zoram thar a piang dawn lo. Lal Isua Krista tel lovin hnam buaipuiin awmzia nei lo. Chuvang chuan engkim bul leh a tawp, Alpha leh Omega, a bul leh ka a tawp ka ni titu chu Lal Isua ni avang khan. Chuvang chuanin i Tam tak chuan hnam tui hang i rawn ti ta. Israel hnam bo kan ni, Israel hnam kan ni chuti kha ti an ti ta a. Mahse, Israelna hi Calvary Cross thisen kal tlang loin a Israel theih tawh lo reng reng. Chulai chu i an chiang lo thin a maw? Chuvang chuanin i Zoram thar chu Pathian din tur a ni, Pathian Lalram tur a ni. Eh, mi tam tak chuanin mi thianghlim lo tih te Kohhran chhungah chuanin kan inzirtir nasa a. Chu chu Lal Isua Krista lo kal lehna, a mi thianghlim te lam tura lo kal lehna nen hian tih khan kan sawi thin ta a ni. Chu chu Zoram thar lo thlen hma hian he mi thianghlim lawr kan tih mai maw? A hi a lo thlen hman i ring em? Nge ni a, chui hma chuan Zoram thar hi a pian hman i beisei em? A nia, a mi thianghlim lawr tih lampang hi chu ka buaipui lo hrim hrim ta. I Pathianin a din a tum chu Davida Lalram. A awmzia chu leiah hian Theocracy, Pathian duhdana Pathian rorelna, Pathian lalram sawrkar a ding dawn. Kan tan naupang a lo piang a fapa pekin kan awm ta, rorelna chu a koki a chuang ang. Government will be upon his shoulder a tih kha maw? Chu chu Pathian lalram sawrkar a ding phawt ang. Chumi Pathian lalram sawrkar a din hnuah te chuan kumsang lalram kan tih te khatiang kha chu a lo inzawm chho dawn te pawh ni maithei. Chuvang chuan mi tam tak hian Kan ngaihtuahna hian democracy hi awm char char a, theocracy Pathian Lalram awm turin an ngai lo maw? Nangmah i khawvel dam lai ni a ral hma hian an ti an ti tai lo aw. I dam chhung hian Zoram thar hi i mit ngei hian a hmuh hman i beisei em? E, Paula te pawh khanin enge an dam lai pawh khanin thil beisei an nei a, an beisei kha chu a thleng ngei tihna chu ni chuang lo a, beisei a kha thil sual tihna ni chuang lo ta. Kei chuanin a thlen ngei ka ring. Ka rina kha a chhan chu hetia zuk ring satliah ringawt ka ni lo va, hnam min buaipui tir ta. Hnam a kai tho vanga House of Israel A tung ding anga biakinn pui kha hnam Israel te kaihthawhna tur a ni ta. Khami biakinn pui hawnna kha hnam kan identity kan puanna tur a ni. Chumi chu Zoram thar lo pianna tur atana pawimawh lutuk a ni. Chuvang chuan tuna Bangladesh, Burma, India a Zo hnahthlak, Zofa, Josefa tu leh fa te hi Khawvelin min hriat hun hun chu ram pian a hnai tihna a ni. Lal Isua'n Israel hnam beram bote hnenah lo chuan tirh ka ni lo a ti a. Lal Isua Krista lal ram dinna tur chu Israel hnam a ni tlat a. Chumi a hnamah chuan a lal ram a din dawn a. Entir nan politics tha deuh a tute emaw intel khawm ina ram siam thatna tur lo din khan Isua lal ram a ding dawn reng reng lo. Amah Pathianin a hnam thlante hmangin a din dawn. Chuvang chuan i a hla thei lo. Tunah Burma ramri chinfel a ni mek a, an buai mek a, Manipur ramri, Bangladesh, Tripura maw, Myanmar heng zawng zawng hi nau vei tan chu a ni tih a lang reng mai a ni. Tunah hian engtiang Eng nge ni, Pathian ram lo thlen chu a hnai tawh em e, aw ka rilru in pei rawh, tawtawrawtin min ko mek e tih ang deuh hian Pathian hian a mite min min ko mek a ni. Chuvang chuan Zofate Pathian biakinn pui tur sak tur ka dawn a kha, Sanghnih sawmpangai chuan a ban kan phun ngei ka ring a, tunah leirawh chan kan siam mek ta. Kan tan rual viau a, Zofate zawng zawng kan tan rual chuan kum thum chungin kan sa zo ang tih ka dawn dan a ni ta. Kan tan rual that duh chuan. Chuzah chuan Donald Trump-a te Benjamin Netanyahu te maw Prime Minister Modi te kan rama kan hruai thlen tawh chuan kan nihna chu khawvelin a hre lo thei dawn lo. Chuvang chuan Sobiak in puisa a pawimawh tawp a ni mai. Thenzawl a mi kha. Thenzawl a mi kha. Khami kha Zofa te Pathian biak in pui a ni ta. Hnam biak in tur. House of Israel Temple tur nih chu maw. Chuvang chuan Eh, biakinn lian deuh sai la. Ah, kan darh nei nuai em in ti khawm cheng ti ani lo. Bible ah hun hnunawng ah hnam siam a lo la awm tur a tih te. Hnam siam leh a awm tur a tih hi lost tribe of the house of Israel keh che vek tun din leh tur a sawi na a ni. Hnam thar hlak a ni reng reng lo. Hnam siam a lo la awm leh tur a ten Pathian an fak dawn a tih a hi house of Israel a ni. Ah, a ni maw? Mahnia Vanapa Hall ah khan hun in hmang niin ka hria a. Khatah khanin i thu au hla lian ber nia ka lo hriat a chu Mizo kan ni lo tih kha ni tlat a hriatna ka nei a. Tah chuan Mizo kan ni lo, Zofa te kan ni tih mai a tawk e kan ti em ni? Khalai kha enge Mizo kan ni lo han tih kha Mizo kan ni an tih kha min then hrang em ni? Khalai kha a tawi kim thei deuh lekin min hrilh leh ta che. Nia, Mizo kan ni lo, Lai kan ni lo, Mara kan ni lo, Paite kan ni lo, Kuki kan ni lo, kha kha chu hnam peng nihna temporary mai a ni tih kha ka sawi na a ni ta. Kan vai hian one people, one nation, one ancestor chuta atanga lo chhuak thlah khat hnam khat kan ni a. Chu chu kan thlahtu hi Zoa Dizo tih kha ni ta. Chu Mizoa fate vek kan nih avang khan Mizo ni lovin Zofa kan ni tih kha ka sawi ta a ni. Chu chu Josefa tu leh fate. Chuvang chuan Mizo tih kha chu Zo kan ni a maw? Sangkhazare 71ah Mary Winchester, James Winchester-a. Fanu an rawn hruai luh pawh kha Mizo lu ti ni hlei nem. Zo lu ti nih kha. Maw? Chuan sap missionary te pawh kha Mizo sap kan ti ngai hlei nem. Zo sap thara, Zo sap hluia kan ti mai lo. Chuvang chuan Zo kan nihna chu kan chiang. Zofa kan ni, kan kan chiang. Mizo nih hi Mizo tih chu buaina vek a ni. A chan chu Mizo tih chu Lusei tawng hmang te kha kan dah leh bawk sia. Khang vela kha paper presentation khan pariat vel laiin ka sawi em aw. Chuvang chuanin Mizo kan ni lo kan tih kha Mizo tih a kha kan national identity a ni lo ka tihna a ni. Maw? Chuvang chuan kan national identity, kan hnam nihna, kan zavaia kan nihna dik tak chu Zofa tih hi a ni a. Zofa vek kan nih avangin kan vaiin Zofa te kan ni tih kha a ni. A van tha em. Nia khami chungchang kha YouTube channel ah khan engah nge ni kha YouTube channel ah hian Hlawndo Sisters Oh Hlawndo Sister ah khan leh Zoram Thar ah. Aw post in awm in ka hria. Kha kha tunah khan rawn sawi a eh lo bel chiang duh leh a nihna dik tak lo hre chhun ah lo ngaithla chiang duh chuanin Hlawndo Sister ah khan kha kha ngaihthlak theih a awm reng a ni tiraw. Chuan maw a nih leh a tawp lampang hnaih deuh mai la maw. A tawp lampang atana kan zawh pakhat duh kan zawh duh che pakhat chu Zofate Pathian biak inpui tur tih thel zawl a tuna i buaipui mek a hi. Hei hi tunah hian a chang chuan khawlaiah te sermon pah ten emaw khami puala bawm han dawh nawk nawk te pawh kha in han nei ve a. Hei hi aw Sangni 25 ah chuan a ban phun tan thei turin i beisei ta a. Kum thum chhung sak zawh i beisei ta tiraw i lo rilruk danah chuan chu chu lo sa zo thei ta reng ila tin ti teh ang. Tah chuanin he Zofa hnam peng hrang hrang hian tah chuan Pathian hi kan be thei tak tak ang em? Tuna in han dream a i nangmah pawh i dawn ang ngei hian Zofa te Pathian biak inpui tur a nin ang hian kan kan hmang pha tak tak ang em? Chulaiah chu engtin nge Nia, mi tam tak ngaihtuahna nang pawn tuna i zawhna atang khan i ngaihtuahna ah chuan Zofatena Pathian kan biak hona tur ang deuhin i ngaihtuah ta. Mahse ka dawn nan chu a ni tlat. Aw, khalai khan mi tam tak chuanin Press in biakin kan nei a, UPC in biakin an nei a, biakin hrang hrang kan nei tawh alawm. Mahse ngatinge tah hian Pathian kan va biak kher ang tih hi mi hian zawhna an nei sup sup a ni. Chulai chu min sawifiah sak nan an ti. Chu taka chu Presbyterian pawl biakinn kan nei a, Baptist pawl, Seventh Day Adventist, UPC, EKK pawl biakinn kan nei, hnam biakinn kan nei lo. Chu taka chu Kohhran pawl hrang hrang hnam khat si khan pawl hmangin kan inthen ta vak mai ni. Chu taka chu Presbyterian tih te, Roman Catholic tih te, United Pentecost tih te, Seventh Day te sap tawng vek a ni. Chuvang chuan hnam anga Isua hi kan Pathian a ni tia kan biakna tur leh kan in identify, kan in pumkhatna tur, kan in tlawm tur a ni ta. Tah chuan entir nan Presbyterian keimahni Kohhran khan KTP khawmpui te lo hmang duh ta ila. Mi sing thum chuang lenna a ni dawn a. Maw? Tah chuan va inkhawmpui mai ang, pandal sak a ngai lo, nuai tam tak seng a, a tuk leh thawh tan vela thiah leh mai tur kan buaipui vak vak, economically pawh hian i a tha dawn a ni. Tichuan, pawl dang dang pawn a rawn hmang duh piang hman thei, mahse chu aia pawimawh zawk chu hnam tina mite, chi tina mite, tawng tina mite an lo kal ang a, vanlal an fak dawn. Pathian an hmuhna tur leh chhandamna Isua Krista hi Lal a ni tia chibai an bukna tura Pathian buatsaih tum a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan a hmuna ka awm lai khanin Pathian thlarau pawlna ka dawng a. Chiang tak mai hianin tuk khat ka tawngtai chu thlarau in mi rawn pawl ta. Hei hi Bethel hmun Pathian in Jakob-a, Israel-a, lunga lukhama Bethel tih a vuah kha tan ka tung ding dawn tih ka dawng ta tlat mai a ni. House of God, Pathian chenna tak tak in tura kha Pathianin din a tum ta. Tah chuan a en turin mihring an lo kal nasa dawn lutuk. A chan chu khawvela lian ber a ni dawn. Chuvang chuan a lo kal apiang te khan a biakinn chu va mawi em, a va tha ve an ti dawn lo. Isua an hmu dawn. Lal Isua in a ti dam dawn. An thlarau, an rilru, an taksa natna te Pathian ti dam dawn tih kha min hmuh tir tlat mai a ni. Chu chutiang tur chuan a pindan awm dan tur zawng zawng te kha Bible story hrilhfiahtu kawngkhar 12 awm anga kawngkhar 12 kha thil siam pindan, thil siam kawngkhar pindan maw? Nova pin, Adama pindan, Nova pindan, Abrahama pindan, Zawlneite pindan tikhan thuthlung thar Nausen Isua pindan maw? Lal Isua rawngbawlna pindan, ram hrang hranga fan maw? Chuan Kraws pindan, thawhlehna pindan, zirtirte pindan, Pawla pindan, tawngtaina pindan tih te awm dawn ta a ni. Khami an han kal chhuah vek khan an piang thar lo thei dawn lo. Pathianin kha Bible story hmang khan hnam tina mi chi tina mi te kha a thu hrim hrimah pawh khan minute 40 bawr velah khan Bible story in hre vek dawn. An mitin an visualize thei bawk dawn. Japanese tawng te, Chinese tawng te, Chinese an nih chuan an bengah kan vuah tir anga a hrilhfiahna awm kha kan play mai dawn. Hei hi chumi pindan chu nia Chinese tawngin, Bengali tawngin, Hindi tawngin Hnam tina mi, tawng tina mi te kha Pathian thu kan hrilhna tur hmun a ni ta a ni. Tah chuan baptism pool te awm dawn ta, baptisma chantirna lui te lo awm vek ang tih min hmuh tir lawk vek ta, lo awm vek reng a. Chuvang chuanin kha kha hetia biak in lian eng nge kan mamawhna bik kan nei lo tih lam a ni lo. Chung lam hian leiah hian Hnam tina mi, chi tina mi te khup tin reng an thin thitna tur hmun atan Sawthen zawl saw lo buatsaih zawk a ni. Chuvang chuan min zawt chiah lo nang a, a sak dan tur chungchangah, a sum leh pai chungchangah pawh hian chung lamin a ruahman fel vek tawh. Ka pe dawn lo re re lo tih ve ngawt chi a ni lo, Lalpan pe tura tih chuan i pe em em ang. Chung lam hi a thu lutuk, engkim hi a ta a ni a, thil zawng zawng hi ama kut chhuak vek a ni a, a biakinn sakna tur chuan a duh duh rawn hmang mai dawn lawm maw? Chuvang chuan eh nia kan sawi lawk anga i zawh lo na eh hei Synod khawmpui te ka va tel ve a, ka va lam ve loh lo, Pathian fak hi ka duh ve hrim hrim a kan Synod khawmpui ah khan ka va kal a, tah chuan upa pakhatin ka u te inah min zawt a. Pawisa hi engzah angin nia ngai tam ro pawisa engti nge in tih dawn a tia. E chung lamin rel fel vek tawh alawm. Ngah viau a ngai lo tunah a ban kan phun dawn hunah rod nei a ngai, cement balu nei ngai, rangkachak neih lawk ngai lo. Tile eng thil dang neih lawk ngai lo te chuan a ban kan phun hunah khan a ban tur kan neih chuan a tawk, a bang tura lei rawh chan kan neih leh chuan a tawk. Chuan sa zo mai dawn lo te hei va sawi awlsam ve. Chuvang chuan buana hma hian kan kherh thin a, hei thawhlawm te pawh kan han tia khawlai kan au a, a pawisa hrim hrim kha kan au chhan a ni reng reng lo. Mipui hian an biak in tur, an rawngbawlna tur. Hei mission kan vei em em, ram thimah te kan kal tunah phei chuan India ramah hian rawng a bawl hleih theih tawh miah lo. Mahse la maw, sawtah sawn an lo kal dawn. Hnam hnuai hnung te te ni lo, mi hausa deuh deuh an lo kal anga, tan thu ro. Tianga an thunga Pathian thu kan lo hrilh mai dawn lawm. Maw? Chuvang chuan anmahni duhthlanna ngeiin chu biakinn chuan a rawn hip anga, an en anga, cancer na te, ke bai te, mitdel te, bengngawng te an dam dawn. Chutah meuh chuan Isua hming hian baptisma chan thei em? Pu te u chhandama kan awm theih nan eng nge kan ti ang? E. Baptisma chang lo Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin, Isua hmingin, maw? Kan lo ti mai dawn alawm. Chuvang chuan chuti lova a khawvel thil pawh kan sawi tel zawk ang a. Mizoram rawn fang tur leh rawn en tur hian ennawm kan nei lo. Maw? Golf course, vantawng khawthla kan tih vel te leh thil dang dang hi En tur hian khawvel hip thei tur hi kan nei lo a ni. Mahse Pathianin amah zawk hian khawvel mite hip khawmna turin a inpui sak a tum tlat. Kan ni hlawh teh mai nia. Chuvang chuan London ah te an lo sang tih hlauhawm tak a ni. Maw? Australia ramah te sa dawn sen awlsam dawn sia. Keini hnam hi min thlang tlat a. A chhan chu a hnam thlan te kan nih vang a ni. Chuvang chuan he biakinn pui tur hi chu do chi ni lo. A lo awm tak meuh meuh kan zawh bak a a sawi zau la pakhat te khan min nei sak zel a ni mai a tiraw. Kan hma lawkah kum hnih thum vel an an vei leh meuh chuan Mizoram hian inthlanpui kan hmachhawn leh dawn a ni. Chutah chuan Zoram thar hi a ding leh ang em? Umm nia. Zoram thar hi a in candidate leh dawn em? A tuk atan lungkham su, a tuk chuan ama tan lungkham zawk rawh se tih ang deuh hian 2028 vel inthlanah hian kan ding dawn em dawn lo em tih hi kan ngaihtuah lo hrim hrim. A chhan chu kan ngaihtuah lawk chiam pawh hi Pathian rem ti lo. Khawvel politics anga ngawi ru ni riat kumah chuan tling ve tawh ngei ang aw. Candidate turin zawng teng Pathian mi tha deuh deuh te ti ila tih chi ni lo. Hei chu Pathian program a nia, keini kan inrawlh ve vak a thiang lo. Lalpan ding tura min duh chuan min hriattir leh mai ang. Ding su a tih chuan min hriattir mai ang, ding ro tih chuan min hriattir mai ang. Chuvang chuan i thu thuin kan awm duh e, i thu nunna a ni si a. Ti a nih avangin keini hian agenda kan nei a thiang lo. Vision kan lo neih ve thiang lo. Pathian vision a nih chuan Pathian min hriattir zel a, chawp leh chilin maw a tah tawl zelin progressive a nih avang khan. Chuvang chuan khawvel politics kan buaipui lo va, Pathianin a politics aman buaipui turin chhiahhlawh a min thlang a, chhiahhlawh lo intih thu viau leh rawtna lo siam leh ruahmanna lo tih ve kha thiang lo hrim hrim. Chuvang chuanin thy will be done maw i duh a i thu ang zelin thleng rawh se tih kha a ni mai. A ti nih chuan kan ding leh mai ang maw a lalram a ding dawn nih chuan a rawn din mai ang. Theocracy a nih chu democracy ni lovin Pathian lalram tunah chuan Chief Minister paruk kan nei tawh a mihring number a tawp a a chart kan siamah pawh hian A Chief Minister kha kan lo nei rei tawh a, chat hi kan siam a, pakhat a awl a, pu duhawmna rawn hnawh khat tlat tawh mai a. A bak hi chu mihring number dawt chu Pathian number a nia, Pu Zaichhawna number ni lovin. Chu lai tak chu pawimawh a nia, Pu Zaichhawna lal ve tawh ang lo ti re re su. Lal hi kan tum lo hrim hrim a ni tawp. Lal ber Lal Isua lal tir kan tum. Chumi tur atan chuan a chhiahhlawh erawh chuan kan inpe a, kan hnung tawlh dawn lo thu. A chiang khatin ka hria. Tikhanin ne a tawp kan thut tawpna kan inkawmna tih tawpna tur atana zawh kan tum deuh te pawh min rawn chhang nghal deuh vek mai a ni. Tikhanin a tawpna hranpa tana zawhna tura kan set pawh i inzawt zui tawh lo mai ila tikhan min chhang zo nghal vek a ngai nghal mai a tiraw chuan vawiinah hei hun lawmawm tak mai hun tha tak mai Reverend Doctor Pu Zaichhawna'n hun remchang tak mai min siam sak a kan lawm tak meuh meuh va a kal leh zel a turah te leh Pathian biak Zofate Pathian biak inpui an sak turah te Pathian pawhin mal a sawm zel sela, a kawng lo tihtuan sak zel sela tiin Pathian hmingin mal kan sawm tak meuh meuh va, kan lawm tak meuh meuh a ni. E, ka lawm e, a lawmawm e. Kan lawm e. Lalpan ropuina chang vek rawh se. Aw, Amen, kan lawm e.